Ole hei voin chu ama a kan lo don to request za om tham tak kan ron ti hlotling thei don ani a alom om khop mai voina chuan South Korean film A Moment to Remember ti kan thlir ho dona he film hi kumsang ni le pali November ninga a ti chua khani in A Moment to Remember film a chua hian kum khat po kalatling lo ti na ani chu a film tira chuan hmeicha pakhat Sujin ti chu rel chol hmuna hel hol tak mai hian alo thu a ani chuan ril rupan hmo mel tak mai hian rel ticket pahnih hi kengin tu emo ngak ni om takin asana bun lai chu amel deuh chen bok ma se ami nga om reng reng an lo lang lo Sujin hril hai chuan chu rel chol hmun chu mit tui nen akal santa a ani chuan tu emo biak tumin payphone omna lam chu apan vat ami nga mel a hmu tak lova chuan Sujin hril hai le beidong chuan a rel ticket hum lai chu a met hlom ta veka ti chuan chulai hmun chu a chua santa a Sujin chu dor pakhata in tu lein a peng khotlaya ma se ani chuan chu dora chuan a poisa iple a in tu lei nge chu a thei ngil ta hlo mai Sujin chol hal chuan a in tu lei a thei ngil ani ti chu a hreta a ti chuan a hma a dor kalna khan avakir le ta a dora lu atum lai chuan mi pakhat lo chuak lam nen hian anin toka chu pa hming chu chol su ani Sujin chuan akong alo dal nia ngain chol su chu amel rum hle a ani chuan dor do kana a thil lei a hmu lo hnuwa a in tu lei ang chia chol suan alo keng ani ti a han hmu phei chuan a ngai dan ani lo hle Sujin chuan chol su in tu ken lai chu ama thei ngil ta kha nia ngain a in zo sak ta vek maya ti chuan abu ruak chu pele in chu ti lai chuan chol su ero a che dan mak le nui za thlak tak awang chuanin anui top Basa Sujin na chuan lai chuan a poisa ip a aklo ani ti ai mu chuak le ta Sujin chu dora bok khan kir le in dor ngak tu pa chuan a thil thei hil te chu alo la da thatlap ani chuan Sujin ni poisa ip lo phor pa chuan a in tu lei a poisa ip ruala a thei hil tak po chu alo phor sak ta nga la Sujin chuan a in tu lei alo la omreng ani ti a han hmu ta ka chuan tu emolaka ti sual a nei ani ti a in hria a in thiam lo ta em mai ani Sujin chuan ina ho turin thuthluk na asiama an ina a han lu chu anu chuanin alo lomin Sujin ni mel chuanin ani chu a chok huai ni in alang Sujin ni naw chuan a u chu lo soi thain ani chu an in atanga tlan bau atum awangin apa chuan a zil don ani alo ti a engpo ni se atuk alo ni a apa howa tuk thuan an ei lai chuan Sujin ni pa chuanin engma a soi talova na a Sujin akir le hnu chuan a hna tho puite chuan hnung lama a chanchin an soi sep sep renga nima sela Sujin ero chuan a hna tho puite thu soi chu ngai sak tu lovin a hrelo der mia thung Sujin hi fashion designer ani a ma se a hun ton zo tak chia awang chuan an ho tu pa chuanin a rin tlak te chia ma ngai lovin ani chu a ring hela a mai ro chu Sujin chuan a hna chu tlin taka a tho thei thu soin ani chu min a han tuma Sujin le a hna tho pui tur ena chu anin hmu a ani hi nel om viau angin langma se Sujin chu a hmu sit ril ru hle a chan chu Sujin chuan mi pa alo ngai zon to thin wang ani a bial pahlui yang min chu anu pui kianga kir le in Sujin chu atlan sana chu thil lawang chuan Sujin chu a hril a hain a in kil toi hle ni khat chu apa hna tho na lama Sujin le apa Mr. Kim chu construction project en fiaturin an kala konga an tlan lai chuan Sujin chuanin apa chu ati mang an reng thin awangin ngai tam a handila engpo chu ni se a thil ti sualte haider lova a hriatlat awangin
Mr. Kim chuan ani chu hun kal to te thei hila nun bul tran thale turin a han ti a na tho na mun an va thlen chuan kholum le boruaka vaivut leng vel awangin Sujin chuan kar chunga lo omri mai chu athlang ta zoka kar chunga a omlai chuan Sujin chuanin chalsu ahma a intur a inzo saktak vek kha amuta thut mai le apa alo kala an hodon lai po chuan Sujin chuan chalsu chu ala en renga chuta ani chuan chalsu chu apa kompania na thoklai ani ti a hreta sin dota chuan Sujin chuanin an ho tu pa chu an office poisa tho atlem em awanga an sakzo thei tak lo chu chei that an tumna konga pui in ril ruk takin alo oma Sujin chuan apa akola ti chuan ani chuan an ho tu pa in buaina ato men dan te chu hrilin Mr. Kim po chuan atran pui tur thu a hrila he mai ba ka ani chuan afanu na thona an office chei that turin a hnathok te zinga a thaber atir tur thu a hrila ama bok chuan na thok tu chu a hoi hom lo mai thei ma se an na tho chu a thaviaw ania ti in a fanu chu a han hril le ta a chumi tuk chuan Sujin le an ho tu pa chuan na thok tu tur apa in alo tir chu an lo ngak reng to a nima sela Sujin in an office chei thatu tur chu chalsu ani ti a han mu in a phudeu zok thei chuti rolin chalsu po chuan Sujin a han mu chu mak ati ve hle maya ani chuan a intur inzo sak vek tu chu alo la hrengreng hi alo ni Sujin omdana chuan chalsu chu hreto ang mai hi ani a chutia an ho tu pa in ti tur a han hril ta ka chuan chalsu po chuan a thok tran ve ngal to mop mop maya chuti lai chuan Sujin chuan ani chu hladeu hlek atanga lo en rangin chalsu chuanin a hip to hle Sujin in an office a vending machine atanga intu lak atum lai tak chuan chalsu chuan a intur chu lo lak sak thutin ahma a Sujin in alo ti ang chia khan a in sak ve ta khol khol maya nakin dewa chuan ruk ru pakhatin Sujin ni bek ruk sak atum lai chu chalsu chuanin alo tran puya chu hun rem chang chu la in chalsu chuan Sujin chu ajip khalaya chuan a phur ho a ajip chung la chu in sak na man ro in ala khat deu trup zui atira chuan Sujin chuan omnom lo ti viau ma se achunga chalsu a that em awang chuan a hlim veng veng tho mai chumi tuk chuan Sujin chuanin ahmaya bol hlo alawin hnoi meka ani chuan chalsu tan cho ei tur hi a phone sak bok nima sela Sujin in office avathlen chuan an hnalama man hmo thil a om awangin chalsu alo kal don lo ani ti a hreta a Sujin chu project an nei na lama chuan chalsu muturin akal thuaya ma se chalsu le a hna thopuite arwala an local a han mu in ani chu azak le si a ti chuan tlan chhe in a bi ru zuita ani chumitlai chuan chalsu muturin Sujin le a thian te chu an kala kongsir dorte a zunau andom lai chuan chalsu chuanin Sujin chu tholowa soju nau khat a in thei ani chuan anin dei thei tur thu a hrila chuta Sujin chuan lo rem ti in a chawna po chu ati hlotling ta ngala chuta tang chiat chuan chalsu le Sujin te chu an lowin ngai zong tanta ani ama anglo takin Sujin po a hlim vele to a chalsu chuan a khovel chu aron tinung thar le hi ani bera a khosak chu nuam tak ni lo ma se chalsu chuan Sujin chu aduatin ati hlim thei le chalsu kianga a hanom chu Sujin chuan thiam thil thar te anei pha a lelama chalsu po chuanin Sujin ni omnom thei deu nan alan dan te chu thlakin a kianga om nuam ati theinan alo in buat sei ve beu beu ani tum kha Sujin in chalsu in avatlo chuan ani chu na thok tu architect ni tum ani ti a muta a ni khat chu chalsu le Sujin te an chhodun lai chuan Sujin chuanin abial pahlui yang min ne na an chungchang chu soi chuakin a in lu laya a bungrua te awalak dan le a in chapi a pek le dan te chu a han soya ma se chalsu ero chuan tongkam khat po in a chang lo ani chuan Sujin chu abial nu ani to a mi padang laka boy atul to don lo ti in a han rila a thian te tan puina in Sujin chuan architect exam anei huna chalsu su thak tur chu a thui tira
chu ti lai chuan a thian te chuan engtin nge chalsu anga mi phuai luai hi idu thei zawk ni ti in an thian nu chungchang chu an langai tua fan Sujin ero chuan an ni ho thu soi chu enga afak angai lova a thinlung chu chalsu hmangai na in a khat tlat to ani hun aliama chalsu te pahni inzom na po ani telin athuk deuh thin ni khat chu Sujin hlimthar ta thut chuan apa chu dil chut taka siamin Mr. Kim chuan a fanu hne na a thian pa chu an mani ne na in hmel hriat tir ve turin ati a chan chu a fanu tu to hlim taka lo siam thar le tu chu hriat ve hrim adu ani apa thu soi chuan Sujin chu ati phili ta thut maya chalsu in sakna thok satlia ve mai a hmu huna anin zomna chu arem tilawang ti mol a hlawa lelama chalsu an achung te a hmu huna engtin nge a omang ti po chu a hrethiam lo Sujinin chalsu hne na achung ten an hmu tu thu a han hril chuan chalsu chuan hnialin an din hmun in an lo thu chu war takin a soya Sujin chu tu min chalsu min tumviau ma se chalsu ero atran hmun alangai tlat thung zan khat chalsu le Sujin ni ten thingpui dora zan ria anei lai chuan Mr. Kim te chung kwa an ron lang ta thut maya engtik nia emo in hmu na hun la siam rem sak tumviau ma se Sujinin chutia achung te a han hmu thut chu a hril hai ve viau mai chalsu chu chhuah mai atuma ma se Sujin chuan akut chu lo domin omri turin angen ta top maya Sujin chuan doka na thu ta chu hrethiam ri tura thrilin chalsu chu achung te kianga a hnu chia in bol pindan lam chu apan santa atira chuan a fanu in a hnuaya hnathok pakhat alo ngai zong chu Mr. Kim chuanin angai mo mel viau maya ani chuan chalsu chu an din hmun in anglo lutuk awang chuan a en niam ni hian a hriat bok amai ro chu Mr. Kiman adik na le a fanu angai tua zia a han hmu in a fanu in a thlamuan pui zia telin Mr. Kim po chu a hmin thlu zota ani hun tam aliama chalsu le Sujin te po chu nupa an lo ni ve don ta reng mai an pahni chuan hlim taka in nain chalsu in lua lai tlom te a chuan an cheng dun ta chalsu chuan alo du thin architect diploma chu hmu in architect anga a hnama saber te po chu a thok tran ve to nima sela Sujinin thil haute te guest of the hil te le anin hokong a the hil tak zeu zaka chuan boina alo in tran le ta chumi zan chuan Sujin chuanin anin hokong a the hil le ta hlo maya reitok fang hnuwa anin a thlen hnuwa a pasalin alo ngak reng ani ti a han hmu chuan a chhok ve ta chau ani thil then khat a the hil tak zeu zaka chuan Sujin chuanin doctor pakhat Dr. Lee chu apanta Dr. Lee chuan Sujin chu zo na then khat zotin chu anin biak na chu a record bok a in entir voi khat na chuan Dr. Lee chuan Sujin chu kar khat nu a kan le turin a hrila chutia Sujin an office lampana a kal lai chuan an ho tu thar chu yang min ani ti a han hmu in a bar khai kher mai Sujin chu pangai taka om tumin a bial pahlui a om ta ka wanga buai chu a du lo hle chalsu anei to si yang min chuan Sujin chu pomlai nei ani ti hrengrang ma se inzom na nei pui le atuma lelama architecture thar chalsu chu company ate din hmun nei ve in office thar le zau thataka a inson lai te chuan a hlim hle a na po anga ta sot don ani Sujin chu in entir turin akal le ta chuta ani chuan Alzheimer natna anei ti hmu chhuah ani Dr. Lee chuan a zia deuh nan a hna thaw lai chu bansan turin a hril a natna nei chuan Sujin chu a thawng hle beidong taka a holai te chuan a tap ta top mai ani Sujin chuan a hna chu cholsana inlam enkola naute nei a ril ruk thu te chu cholsu a han hrila atira chuan cholsu chuanin chutiang thuthlukna chopchil taka a siam awang chuan zawna a han zawta ani chuan anupui du thu chu angai sakmol lo engpo ni se hun aliama Sujin ni natna po a thalo sot le chalsu chuan alaka thup anei ni in a hria Dr. Lee nen anin hmu chuan chalsu po chuanin anupui natna chu a hria a thawng hle
Dr. Lian hne na chalsu chuan endik thale tura hrilin anupuin Alzheimer na chu anei lova ti sual mai ani ti beiseina awanga soi ani. Dr. Lian nupui po chu Alzheimer natna nei ni in enkol na dong ve viau ma se atopa ero chu anat na chu athi pui ta thova chu thu chalsuan a han hriat chuan a in beng dai ve theita a. Dr. Lee chuan anupui alo enkol dan te chu chalsu a han hrila a chan chu anupui Alzheimer natna veimek ta na atangkai thei wang ani. Sujin chu yangmin mu tumin na chuaka anat na azua lai tak ni in ani chuan a phone mandan tur po a hre thei to lo. Sujinin yangmin a han mu chu a hlim tak zet a chan chu angai tuana lovin ani chuan a bial pa nia angai wang ani. Yangmin le Sujin ten hun an mandun lai chuan Sujin chuan chalsu a hre chuak ta zok maya ti chuan Yangmin chu a kalsan ta a. Anupui zonga awa lai chuan chalsu chu a hlau thongin a talboi man le a anupui a hmu thei lok lo wang ani. Tlai to taka chalsuan Sujin a han hmu chuan Sujin chuan a pasalin engkim a hre to ni in angai. Rilrua nual tak le mitui tlingpam chung chuan hre tak chungin Sujin chuan ama then turin a hrila a chan chu a pasal tur tir vekher adu lo wang ani a. Chu mai baka engtik nia emo a pasal chu ala thei ngil tho dona chu an pahnih ta na phurit ani don wang ani. Chalsu chuan anupui rotna chu engtikong hoi zong po in a hniala ani chuan anupui chu a hmangaya a hriat reng thei tura om turin a in tiam bok ti chuan an pahnih chuan in ti chak tum zelin mitui nen ani kwa ta a. Anuwa chalsu chuan anin chung chu lekhaban mangin thil tul zual le an hriat rengna te Sujinin a thei ngil lo nan a bel kwala ti chuan ani chuan ID siam sak bokin pon lama anat na azol nuwa midang ti boilova a om theina na ati ani. Nikhat chu an ina Yangmin le anupui omlai hi chalsu chuanin a hmu a Sujin chuan Yangmin chu a bial pa a ngayin chalsu chu midang daya a ngai thung. Yangmin chuan in soifia tumin thil thleng te chu han soi ve chiam ma se chalsu ngai mo chuan ani chu kut a thlak ta thova. Chalsu chu Sujin ni chungte Sujinin angai tuana a hlau ma a an ina kaltura a som an lo thlen chuan a to ve thei ta chau ani. Chalsuan anupui din mun a han hril chuan a chungte chuan an fanuin Alzheimer natna anei chu mak an ti hle maya. Mr. Kim chuan Sujin enkol turin an in lama hruai ho arota ma se chalsu chuan in lo hnialin anupui chu ama nge in enkol angiata engthil po thleng se. A chungte an ho nu chuan chalsu anupui tu thu sam in saktum chuan engang in nge idu ang ti in Sujin chu a han zota chalsu chuan uluk takin alo ngai thla. Ma se Sujin rilru alo lalet kim lova a pasal po chu a hremang tlat lo hi ani. Chalsu chuan Dr. Lee hne na anupui chinchang te chu hrilin a thei hil tak takang ti a hlau thu te chu a han hrila. Engpo ni se Dr. Lee chuan fuin anupui rilru dik lo chu reilo te chung chau ani a han ti a. Nikhat chu chalsuan na thok holai chuan Sujin chuan an ina a hriat rengna atana a pasalin a thuziak atar te chu alo thiara. Chuti lai chuan Sujin chuan chalsu ne na an thalak hi a hmuta hlau maya chuta dak chuan a rilru a ron let le ta. Sujin chu lungain a trapa a chan chu midang anga a pasal alo ngai char wang ani. Ama enkol tu a pasal laka Sujin chu a in thiam lo ema a rilru alo kir le lai tak chuan ani chuan lekha thon hi ziakin chuta chuan chalsu ami hmangai chu a hre to lo ani po in tuna le kum khwa a hmangai ani reng tur thu a ziaka in chu a chua san ta a. Sujin chuan lekha thona khan chalsu chu apa hmuturin ati a chuta chuan a fanungen angin apa chuan chalsu chu in thena lekha alo pedon ani. A chan chu Sujin chuanin a pasal ta na phurit ni a tuartir a du lo wang ani. Chalsu chuan in thena lekha chu du lovin a pothlera ti chuan ani chuan a puzon hne na a fanu chu engang po in a hmangai ani ti chu a han hrila.
chumini tang chuan chalsu chu anupui ngain abing chuk chuka achunga enge thlengang ti in angai tu hle thin ani chuan thler tin fangin adap vela ma se anupui mel reng ahmulo nikhat chu chalsu chuan sujin hena tangin lekha thon pakhat hi adonga chu lekha chuan sujin chuan angai tu na anei le thut thu le ama angai em awanga ziak ani ti alawin ziaka hun tamral nu in chalsu chuan anupui chu damdoi in pakhata hian avu chuak ta a nima sela sujin chuan in apasal chu ashelova misang dei tura angai ani enponi se chalsu chuan anupui chu atha a enkolna thatak noya a om ani ti a han hriatin adam song thaumai alungai na diriamin anupuin hreto lo ma se chalsu chu suji ni kianga om athalel thova ani chuan anupui atlo rum chuan sunglass vuwa thinin chu atarmit phena amit tui chu anupuin ahmulo nana vuwa thin ani chalsu chuan nurse tan puina chu dilin anupui chu ponlama pui bom turin ati a chuta chuan anin tonna masaber dora suji ni ngai tuana neile tikle atum hi aloni atira chuan sujin chu dor kota chuan angai na hrelo takin ading renga chu dor lutuma akalai tak chuan kongka anin tonna masaber angkhan chalsu chu alo chuak ta sujin chuan ama du thu ngein chalsu in tu ken lai chu achela dor chunga avalu chuan sujin chuan in doctor li hi avakmu a tun ruma ero doctor li chu apoisa iple a in tu leisa lo pele tua khan atang da thung ani sujin ahan hoi ko le chuan dor chunga omte chu a thiante a chungte le chalsu chungte vek anlo ni a ani hau chuan lungdek taka mit meng nen ani chu anlo en thapa an mit tui chu talo turin anlo in sum ve ram hi alo ni sujin chu chalsu lama chuan hoin mit tui nen po a hlim kher mai a chan chu dor chunga om zong te chu a hre thei vek to ani chalsu chuan anupui kuta chuan kain julai hmuna ta chu hlim awanga nui chungin an chua santa a atopa chuan motorin sujin le chalsu te chu an tlana chalsu chuan anupui hnena a hmangai thu chu hrilin sujin chuan ngai nat mel tak hian akwa tongoi ngoi maya